Awle thlirtu zawng zawng te Isua Krista hmingin che bei leh vek ule. Tun kar chu kut te lo awm a, tichuan rawngbawlna pawnah thil tul neuh neuh a awm vangin ka rawn ti hlei thei lawk lo a, engpawh ni rawh se, Lalpan hun tha min pe a, vawinia kan chhunzawm leh thei hi Pathian hming fakin awm rawh se. Engpawh ni rawh se, vawinia kan zir tur chu enge kan tih chuan tawng hriat loh kha pat uan kan zir tawh a, chu tawng hriat loh kan zir pat uanah kha chuan ih kan zir nual tawh nan mara chu vawinia chuan ih a detail in kan kal chuan video pahnih pathum a tlem berah pathum a ngai a, mara chu mi tam tak hianin ih zirchian aiin kan duh lai kan tih avangin ih vawinia a pawimawh zual chauh ka rawn kal dawn a, chuvangin ih vawinia kan zir tur chu enge kan tih chuan tawng hriat loh hi enge a meaning tawng hriat loh kan tih hi enge tichuan tawng hriat loh hi enge a chhan maw engvangin nge tawng hriat loh kan tawng a tai tawng hriat loh kan tawng a tul chhan tih kha kan zir dawn a chutah chuan vawinia kan zir tur chu Kan hriat turah chuan enge kan tih chuan tawng hriat loh hi pahnihin chi hnihin ka rawn thleng phawk dawn a ni. Pakhat chu mipui tana pawimawh tawng hriat loh kha mipui hriat tur. A pakhata chu enge kan tih chuan mahni mimal leh midang tan tawngtaina tur a nia. Chi liin ka then ta a, pakhat chu engmaw mi tan hriat tur. Mipui tan hriat tur. Pakhat chu tumah hriat a ngai lo, Pathian a hriat chuan a tawk. Chu chu keimah tan tawngtaina, midang tan tawngtai sakna a ni ta a. Khatah khan a awm ta a, vawinia chuan tawng hriat loh, khami tawng hriat loh mipui tan hriat tur kha a chhan leh avang kha, kha kha chu vawinia kan zir dawn lo. Vawinia kan zir tur chu tawng hriat loh, aw tawng hriat loh ka han tih kha. Aw engpawh ni rawh se ti hian kan sawi ange tawng hriat loh a kha mipuiin an hriat tur kha engvang nge tih kha nakinah kha kha chu vawiinah kan zir dawn lo vawiina kan zir chu tumaina an hriat theih loh hrilhfiah chauh ngaia hriat theih chi a kha engvang nge tih kha vawiinah chuan khami chhan chauh kha kan zir dawn a ni aw ti khan kan hriat theih tawk ring awle chu chu a ni ta a chuvangin vawiinia kan zir tur chu tawng hriat loh kan zir dawn a Chutah chuan Bible study, Bible zir dan kalphungah khan kan zir tawh a. Bible-ah hian tawngkam hmasa ber i hmuh chuan chu chu Bible pum tluana a awmzia a ni tlangpui anga belhchhah te chu a hnungah tlem azawng awm thei tih kha Bible zir dan kalphung te tih pat three vel pat four vel khan kan zirin ka hria. Khami kha kan hre reng dawn a nia. Chumi chu hriain vawinia kan zir tur chu enge kan tih chuan Bible-in a thang a tih kha hei keini chuan ih tawng a ni vek mai engpawh ni sap in kan hmang anga thang kan tih kha vawiinah chuan enge tih kha kan kan zir dawn a ni thang hei hi Bible in first mention an tia Bible a tawngkam hmasa ber i hmuh kha Bible pum tluanin a tlangpui a awmzia chu ni vek anga a hnuah sawifiahna leh belh tlem azawng chu awm thei tih kha Bible zir dan kalphungah khan kan zir tawh a chumi chu hre rengin He thang kan tih hi vawiinah kan zir leh dawn ta a. Vawiinah chuan aw leh chu chu Bible-a kan hmuh hmasak ber kan tih sual loh chuan Genesis bung sawm changa ka rawn chhiar ang. Chung ho atang chuan a ni, Zentel te thliar karah te chuan amah anmahni ram rama an darh anmahni ram ramah an darh tak ni. Anmahni tawng ang zel leh anmahni hnam ang zelin a ni ta a ni. Anmahni tawng ang zelin anmahni tawng kan tih kha tang a ni ta a Bible ah Mizo ah chuan tawng kha nia chumi chu language kan tih pawh tawng a ni a Mizo ah chuan a harsa khawp mai engpawh ni se hei hi enge kan tih chuan human language tiang aw kan hriat theih nan mihring tawng a ni hei hi mihring tawng L Ti khan He tang kan tih hi Genesis bung sawm changa a kan hmuh hmasak ber hi enge kan tih chuan mihring tawng a ni kha kha kan hriang. Chu chu Bible pum tluana a kalphung tur tang kan tih reng reng a Bible zir dan kalphung a kal danah chuan a ni ta a, mahse sawi belh theih zel a ni tih kha kan zir tawh a ni. Tichuan Genesis bung 11 chang khatah chuan Tin, leiah mi zawng zawng chu tawng hmun khat leh thusawi dan hmun khat an ni vek a, a ti ta a ni. Tawng hmun khat leh thusawi dan hmun khat, one language, one speech, a ni leh ta a. Chu pawh chu keini tawngah chuan a harsa leh khawp mai a, engpawh ni rawh se. Genesis bung 11 chang khatah chuan one language hei tang kan tih kha mihring tawng kan tih kha one language L A N G U A G E one speech ani kha kha Genesis ya tikhan alo ni ta a chu chu thuthlung hluia tam tak a awm a vawinia chuan a vaia tawng hriat loh chungchang a tha lam chin ti mai kan hriat tur chin a vai sawi zawh kan tum avangin a detail in ka kal dawn lo chutah chuan hei hi thuthlung hluia Thang tih kan hmuh hmasak ber chu Genesis bung sawm chang a, a pahnihna chuan Genesis bung 11 chang khat a ni ta a. Chu chu thang kan tih hmuh hmasak ber a ni, mihring tawng a ni, hriat theih a ni. Mizo tawng, Falam tawng, Tedim tawng, Sap tawng, Hebrai tawng kan tih zawng zawng ang kha a ni. Awle, chu chu a ni ta a, a thuthlung hluiah chauh ni loin thuthlung tharah pawh i kal ang ka han tih duh tak palh takin. Chutah chuan thuthlung tharah Chanchin Tha Johana bunga chang hnih ka rawn keu ang. Chanchin Tha Johana bunga chang hnih ah chuan engtinge sawi kan tih chuan Jerusalem ah chuan Beram zawrhna kiangah dil a awm a, chu chu Hebrai tawngin Bers Bet Bethesa Bet Bet Bethesda tih a ni a, hulhliap panga a nei nghe nghe. Hebrai tawngin Hebrai tawng a tih kha thang a ni leh ta a ni chu, Hebrai thangin a ni leh ta a, chu pawh chu kha thang a kha nge ni kha Hebrai tawng, mihring tawng tho a nih bawk chu. Chu chu a ni ta a, hei chanchin tha Johana bunga chang khatah aw kha pawh kha engmaw a nih kha aw mihring tawng tho maw Hebrai tawng a nih kha, Hebrai tawng, Hebrai thang ka rawn ti leng e, chu lo chu Mizo tawng atang chuan tawng leh language leh Language pawh thang, thang pawh ka tih language pawh tawng, thang pawh tawng a nih avangin kan hriat thiam loh pal takin kha kha a lo ni leh ta a, hei hi thuthlung tharah Hebrai tawng maw Hebrai thang tiin ka ziak umm thang tih kha kan zir tlat avang a ni language kha kan zir lo a awle thupuan bungkua chang 11 thupuan bungkua chang 11 ka rawn chhiar leh ang thuthlung hluiah vek Anmahni chungah lal anni chuan an nei a, chu chu khuarkhurum mawng nei lo vantirhkoh chu a ni. Hebrai tawngin ama hming chu Abaddon a ni a, nimahsela Greek tawngin ama hming chu ama hming Apollyon-a chu a nei a ni. Ka Hebrai tawng, Greek tawng a ni ta a, khalai Hebrai tawng, Greek tawng kan tih kha Hebrai thang, Greek thang tih kha a ni ta a, thang vek kha ni chu hei hi thupuan bungkua chang 11 niin ka hria. Aw helai pawh khan enge ni kha Hebrai thang thang tiin kan ziak lo lo nge aw chan chu thang tih kan zir sia chu chu a ni. Umm. Tichuan, Tirhkoh thil tih bung kha chang 19 ka rawn keu leh ang, thuthlung thar thang tih kan zir mek a ni. Tirhkoh thil tih bung kha chang 19, Tin, chu chu Jerusalem-a cheng tu zawng zawng te hnenah hriat a ni a, chu leilet zawl chu anmahni thawng, anmahni tawnga, anmahni tawnga, anmahni tanga thang a ni. Akel, Akeldama tia koh a ni. A ni, a ni ang zat chiah hian chu chu thisen lei let zawl tihna a ni. Khalaiah khan enge kan hmuh kha thang kan hmu leh bawk ta a. Aw, tirhkoh thil tihah khan. Umm, e, tirhkoh thil tihah X kan ti anga awlsam nan aw. Tirhkoh thil tih bung bung khat chang sawm pa bung khat chang sawm pakua. Aw. Arabic tawng maw? Akel Akeldama tih kha Arabic tawng a ni. Awle kha kha a ni leh ta a, tichuan thupuan bunga changkua ah thupuan bunga changkua thupuan bunga changkua tin anni chuan hla thar hi an sa ta a, lehkhabu chu la tur leh Chuta mi chhinchhiahna te phelh turin nang chu i tlak e, nang chu talh i ni tak i nih tak leh lai laichin unau tinreng leh tawng tinreng laichin unau tinreng leh tawng tinreng thang tinreng every thang maw every thang. Leh mi tinreng, every nation, hnam tinreng atanga nangma thisen hmanga Pathian lama keimahni min tlan tawh avangin khalai khan nge kan hmuh leh kha every tongue Mizo Bible ah chuan tawng tinreng a chan chu hep language tih leh tongue tih kha kan ni tawng chuan a deih seng lo. Chuvang te chuan thupuan kan hmu leh a, thupuan bunga changkuah chuan Thupuan bunga changkuah chuan enge kan hmuh leh kha every tongue e tawng tin reng tih kha ni leh kha pawh kha thang bawk a ni leh ta. Hetah pawh hian thang bawk a ni leh ta a. Hei hi a kel dema ti maw? Eng pawh ni rawh se Arabic tawng ka ti tawh kha. Tichuan a ni leh ta. Umm. Tirhkohte thil tih, hei hi tam tak kan buaina tirhkohte thil tih bung hnih. Chu chu enge kan tih chuan Pentecost nia Thlarau Thianghlim lo thlen a, an tawnga kha a ni ta a. Thlarau Thianghlimin a lo thleng a, Pentecost nia khan chu laia an tawng chu tun tirhkohte thil tih bung hnih changli kan keu dawn ta a ni. Ka rawn chhiar ange. Tirhkohte thil tih bung hnih changli atangin 11 zo a ni dawn a, a rei deuh mai thei a marawh chu kan hriatfiah kha pawimawh ber avangin kan chhiar zo vek ang. Tin, anni zawng zawng chu Thlarau Thianghlim nen tih kha an lo nih tak vek a, tin, tawng dangte nen, tawng dangte other tongue a ni, tawng dang a tih kha other tongue, aw, kha kha a ni ta a, tawng dangte nen, hmm, kan chhiar zo phawt ange, tawng dangte nen, Tawng turin an tan ta a, an tan ta a, Thlarauvin anni chu lam dan a pek ang zelin, Thlarauvin anni chu lam dan a pek ang zelin, aw, tichuan changana. Tin, van hnuaia hnam tin zing atangin Juda te, sakhaw mi tak tak te Jerusalem-a cheng mek an awm a, tunah hei hi tih benchhen darh a nih laiin mipui tam tak te chu a rualin an lo kal a, tin, chhanna hre lo khawpa hnial dan an nei a, hnial dan, hnial dan an ni a, mitinin an thusawi chu anmahni hnam tawng ngeiin, anmahni hnam tawng ngeiin, anmahni hnam thang ngeiin tihna a ni chu, anmahni hnam thang ngeiin, ah. Ngeiin an ngaithla tih avangin an ngaithla tih chu an hria tihna maw an hear tihna. Tin an chang sarihna tin anni zawng zawng chuan mak an ti a, tin an mang ang hle a, pakhat leh pakhat hnenah sawiin, En tawh u, heng thusawitu zawng zawng te hi Galili mi an ni lo vem ni? A ni ta ni. Galili mi an ni lo em ni? Tin, engtin nge keinin mitin hian kan pianna hmuna keimahni ta tawng, keimahni ta tawng thang tho a ni. Tawng anga kan ngaihthlak leh Pathian leh, aw, eng tawng tawng nge? Parthian te, Parthian te, Medel te, Elam, Elamithai te, Mesopotamia a cheng te, Judai a cheng te, Kapar, Kapadokia a cheng te, Ponto a cheng te, Asia a cheng te, Phrugia a cheng te, Pamphulia a cheng te, Aikopta a cheng te, Kurnia vela Libya bungte a cheng te leh Rome mikhual te, Juda leh sakhaw tlak te, Greek mi leh Arab mi te, keini hian Pathian hnathawh mak anmahni thusawi te chu keimahni tawng angin, keimahni tawng thang thang angin kan ngaithlak tak meuh a ni an ti a, tih kha a ni a. Khalaia tawng a tih reng reng kha tirhkoh thi thil tih bung hnih atanga chang bung hnih chang li atanga chang 11 kha tawng a tih reng reng Mizo Bible a hmuh khan thang vek a ni. Aw, chu chu kan han hrilhfiah dawn ta a ni. Chutah chuan chang rukah khan kan hmuh chu, chang rukah khan, chang ruka kan hmuh chu enge kan tih chuan chang rukah khan enge kan hmuh kan tih chuan chang rukah ka rawn chhiar ange tirhkoh te thil tih bung hnih chang ruk tunah hei hi tih benchhen darh a nih laiin an tawng hriat lo kha hmun tinah an lo hre ta a tihna a ni. Mipui tam tak te chu a rualin an lo kal a, a chu mi thawm avang chuan chhanna hre lo khawpin hnial dan an ni a, Mitinin an thusawi chu anmahni hnam tawng ngeiin, anmahni hnam tawng ngei a tih kha chang ruk ami kha. Aw, tirhkoh te thil tih bung hnih chang ruka khan enge kan tih chuan anmahni hnam tawng ngei a tih erawh kha chu own language maw, own language, his. Own L-A-N-G-U-A-G-E, own language a ni. Pentecost nia Thlarau Thianghlim lo thleng khan an an ri nasa lutuk a tawng dang dang khan zirtirte kha 120 kha an tawng ta a. Mahse lo kal khawm ho khan anmahni tawng theuhin language theuhin an hria. A chhan chu Pentecost nia lo kal khawm mipui zawng zawnga kha Juda mi vek an nih vek loh pawhin Juda sakhua a zentel te rawn inlawm let a, Pentecost kut rawn hmang tura Jerusalem a rawn kal te tih khan chiang ta a. Chutah tak chuan anni ho chu enge an tih kha? Galilean mi an ni lo mi an ti ta a ni. Galilee mi chu enge kan tih chuan Israel ho kha Juda ho kha Babylon salah an tang a, kum 70 chhung an tang avangin an hnam tawng kha an theihnghilh tlangpui a. Galilean-ah chuan leilet leh mi mawl chauh awm khawmna a ni. Mi thiam an awm lo. Mi thiam chu Caesarea ramah leh Jerusalem-ah an cheng a. Mahse tawng hriat loa tawng ho Pentecost ni awm ho kha Galilea cheng mi thiam ni lo, scholar ni lo, leilet pa, mi tlawm, mi mawl awm khawm kha an ni a. Mahse hmun hrang hrang atanga lo kal, Aikawpta atanga lo kal te pawh a niang chu hmun hrang hrang atanga lo kal mahni hep rai tawng thiam tawh lo maw hep rai chuvang te chuan an mahni hnam tawng theuh a tih kha eng maw a thisen chawng zawng chuan Juda mi ni mah sela entir nan Aikawpta a lo sei lian a Juda mi mah ni sela Juda tawng a thiam tawh lo Aikawpta tawng a thiam aw khang ho te Hnam chi hrang hrang Syria ah te, aw entir nan, aw Kawl ramah te kan ti ang chu. Khan ti anga Juda mi pianpui a ni si, mahni hnam tawng thiam tawh lo, mah mahni chenna ram tawng thiam ho kha an lo kal khawm a. Pentecost nia zirtir 120 te khan lo kal khawm zawng zawng te kha Juda mi vek an vai a nih loh pawhin Jentail Juda sakhua lo lut, Hebrai tawng pawh thiam lo rual khan ni. Mahse, kha ho zawng zawng khan an lo kalna ram theuh hnam ang khan an hre ta theuh a, heng ho hi mi mawl an ni lo mi, mi thiam pawh ni si lo engvang nge lo kal ram hrang hrang atanga lo kal mite tawng anga an tawng hriat kan hriat theuh ni an ti ta a ni. Aw, chu chu a ni ta a, Thlarau Thianghlimin a pek a nih kha. Hemi tak hi nia, vawinia Pentecost nia tawng thleng kha hnam tawng a ni, hnam tawng, hnam tawng. Vawinia pawh a awm lo a ni lo, a awm tho. Thlarau Thianghlimin mi in tul a ti a, helaiah hian puang tura sawi tur a nih chuan China tawng i thiam miah lo pawh kha Thlarau Thianghlimin a tul a tih chuan China tawng khan a tawng tir mai dawn che a ni. Mahse kha kha mi zawng zawng tan a ni lo. A bik atan chauh a ni. Chumi chu hemi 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 hi hemi hi nia eng a chhan a hi he tawng kan tawnga Thlarau Thianghlimin a min pek keimahni zir chawp a kan thiam ni si loh keimahni pawn kan hriat thiam chuang si loh mahse lo ngaithlatuten an hnam ang chiah an ngaihthlakna tawng a hi a bik taka Juda ho tan a pek a nia tun tumah hian kan zir dawn lo nakinah kum sarih harsatna chhungah te Juda ho tan Juda ho chuan chhinchhiahna an zawng a ni lo ami Juda ho tan pek a ni hei hi. Tunah pawh a awm tho, mahse a tam lo. Mahse nakin kum sarih harsana ah chuan Kohhran mi thianghlim min lak chhoh hunah chuan Juda ho hun an leh ta a, Juda ho chuan chhinchhiahna an zawn tlat avangin thil mak tih ang nasa tak tak kha a lo thleng a, chuvang takin Pentecost ni ah pawh khan he tawng hi a lo thlen a chhan a ni. A tikhan kan fiah in ka ring. Chang Chang lihna ah kan en leh chuan chang lihna chang lihna ah khan kha hei mahni own language a tih hi maw? Chang lihna kan en chuan tin an mahni zawng zawng chu thlarau thianghlim nen tih kha an lo ni tak vek a, tin tawng dang nen ada thang ada thang thang a ni. Tawng dang nen a ni ta a, kha kha eng tawng maw? Tawng dang tirhkoh chu thil tih bungli bungli ah chuan eng nge kan tih chuan ada thang ada thang a ni. Tawng dang a da thangin an tang a, mahse chu chu a lo kal khawm zawng zawng te khan China ram atang lo kal China Juda mi mah ni se China ramah a sei lian a, China tawng chauh a thiam a, Juda tawng a thiam tawh lo. Mahse Pentecost ni ah khan Jerusalem a lo kal ta a, he zirtir 122 khan Ada tawngin an tawng a, mahse he China ram atanga lo kal Juda pa khan China tawngin a lo hria tihna ang a ni. Sawifiahna maw? Tichuan changana ah chuan changana tin van hnuaia hnam tin zing atangin Juda te sakhaw mi tak tak te Jerusalem ma cheng mek an awm. Engtin nge tih kha every nation every nation changana khan eng nge tih kha hnam tin reng a tin lo ami? Ka chhiar leh anga tin van hnuaia. van van hnuaia hnam tin zing atangin hnam tin, every nation, every nation a ni ta a, hnam tin a nih chu, every nation a ni ta, chang ngana. Chang riahna ah chuan engtin nge tih kha, chang riahna ah ka rawn chhiar leng e, chang riahna ah chuan tin engtin nge keini mitin hian kan pianna hmuna keimahni ta tawng anga kan ngaihthlak le? Keima Bible lehlin, Old King James 16:11, lo kal khawm zawng zawng kha hmun hrang hrang atangin kan hriat fiah theih nan China atangin lo kal a, India atangin lo kal a, Kawl ram atangin lo kal a, Malaysia atangin lo kal a, Juda mi an ni, Juda tawng an thiam tawh lo, China tawng an rawn kal chuan China chauh chauh, Malaysia atanga lo kal chuan Malaysia chauh, Kawl India ram atanga lo kal chuan India tawng chauh, Kawl ram atanga lo kal chuan lo kal chuan Kawl tawng chauh thiam lo kal khawm Juda mi si a kha Pentecost nia tawng hriat lo a han tawng kha Ada atanga an tawng chiah kha mahni lo kalna pian lo kalna seilenna ram tawng an thiam ang chiah khan an ngaithla a chung lo kal khawm zawng zawng chu every nation hnam tin atanga lo kal aw hnam tin kan tih kha eng nge kha Juda ho hnam tin a cheng darh darh sarh sal avanga darh sarh ho lo kal khawm Pentecost kut tih avang khan Jerusalem a lo kal khawm ho khan an mahni hnam ang teuh khan theuh khan an hre ta nih chu. Aw, chang 11na, chang 11na tirhkoh thil ti bung hnih Greek mi, aw, Greek mi leh Arab mi te keini hian Pathian hnathawh mak an mahni thusawi te chu keimahni ta tawng angin kan ngaihthlak keimahni ta tawng awan thang Awa thang. Aw. Tuna tia kan rawn sawi tak chiam hi engvang nge ka tih chuan Pentecost nia Thlarau Thianghlim a lo thlen a, Thlarau Thianghlimin an ka a rawn control a, a rawn sawi tir a kha. Khawvel leilunga hnam tawng a sawitute khan an thiam leh an zir pawh ni lo, anmahni pawn a chhan an hriat loh kha ngaithlatuten anmahni hnam tawng theuhin an hria a ni. Chuvangin Bible-a thang kan tia kha human, mihring tawng a ni ta a, chu chu Bible-ah thuthlung hluiah te, thuthlung tharah te kan hmu ta a. Tunah khan a bik takin Pentecost nia tawng hriat loh kan tih, ada thang kan tia kha khawvela hnam tawng a ni. Tih kha hmasa in kan hriat kan duh tih chu hei hian Juda ho tan a kawk ta a, chuvang tak chuan hei hi sai a ni, tute tan sai nge? Juda ho tan sai a ni. Chu chu nakinah kum sarih harsana chhungah rapture a zo anga, kum sarih harsana chhungah Juda ho hun a lo nih hunah heng hi a lo kal leh ang. Pentecost ni ang khan. Aw, mahse tunah hian hei hi a awm lo chu ni lo, mahse a awm khat a chhan chu engvang maw? Juda ho tan bik a nih vangin. Aw, chuvangin hemi hi engvang nge min pek chhan, the purpose of this tongue kan tih ang chu, he tawng bik a hi a purpose hi tun tumah kan zir dawn lo, a chhan chu kan i kan tan a tangkai lutuk lo, mahse a tul a nih chuan ni dangah kan la zir anga, tun tuma kan zir tur chu vawinia nang leh keina kan tan a tangkai an nawn thanga kha Enge awmzia tih leh engvang nge hman a tul chhan tih kha tun tumah kan zir ang. Awle, mahse tun chu hriat zauna atan kan zir ta a ni. Awle, tikhan a ni a, ka video hi lo a lo tha em kan en ange. Umm. Umm, ka video pawh tha e. Eng pawh ni rawh se. A rei deuh pawhin tun tum hi chu a zawh ngai chan chu pawimawh em mai a. Umm, kan Bible lehlin loh, kan Bible Fuh tawk loh avang te pawh a ni thei a, tin inzirtirna kan tlak chham vang te pawh a ni thei a, hei hi tu zirtir an tlem em em a, a chhan chu engvang nge ka hre lo, mahse kan mamawh a ni. Umm. Hemi hi tawng hriat loh i tawng avang, i tawng loh avangin i piang thar lo ni lo, i sual pawh ni chuang lo, mahse tawng hriat loh tawngina a dawn tur ang kha piang thar i nih si chuan i dawng lo anga chu zawng. I sual chuang lo, i hniam chuang lo, i sang chuang lo. A tawngtu kha an sang chuang lo, a tawng lotu kha hniam chuang lo. Mahse tawng hriat lo hi Pathianin tangkai lo ni sela, min pe miah lo ang tih hre chiangtu tan chuan a hlawkna awm. Tih chiah kha kan sawi duh chhan a ni. I dawng lo vangin chuti kha tih engmah kan thil tum a ni lo. A dawngtute pawhin an hriat chian an huaisena tur leh a dawng lote pawhin a an hriat chian a aw a lo ni tih khami kha kan thil tum ber a ni. Aw. Umm, thawnkhat kawrin bung 12 hei hi a lo kalna bul zampui chu a ni ta a, thawnkhat kawrin bung 12 chang sarih atangin ka rawn chhiar ang. Thawnkhat kawrin bung 12 chang sarih. Nimahsela thlarau hriattirna chu mitin hnenah hlawkpui turin pek theuh a ni, mitin hnenah. Pek theuh a ni, sorry. Mi pakhat hnenah thlarau thlarau hmanga finna thu pek pawh pek a nih a nih avangin mi dang hnenah chuan thlarau thuhmun hmangin hriatna thu pek a ni. Mi dang hnenah chuan thlarau thuhmun hmangin rinna pek a ni. Mi dang hnenah thlarau hmun khat hmangin tihdamna thil pek te pek a ni a, mi dang hnenah thil mak te tih theihna pek a ni a, mi dang hnenah zawlnei thupuan lawk theihna pek a ni a, mi dang hnenah thlarau te hriat dik theihna pek a ni a, mi dang hnenah tawng chi hrang hrang te tawng tawng chi hrang hrang te pek a ni a, mi dang hnenah tawng hriat loh te hrilhfiahna pek a ni si a tih kha a ni a. Tawng chi hrang hrang a ni ta a, pakhatna vawinia kan zirah chuan He tawng chi hrang hrang kha a ni. Helai pawh tawng chi hrang hrang kha a ni. Mihring tawng a ni. Part one ah khan unknown tongue kan zir tawh a, unknown tongue kha chu enge kan tih chuan a sawitu chauh in a hriat theih, a letlingna, a sawitu pawh khan a chang chuan a hre lo thei, a chan chu tawngtaina a ni. Tichuan, kha tawngtaina kha a sawitu pawhin a hriat loh chang a awm thei. Chuvang tak chuan a hriat duh chuan a hrilhfiahna dil rawh se tih kha a ni a, unknown tongue kha chu. A pahnihna chu part one ah khan unknown speaking tongue kan tih ang chu, speaking in tongue pakhat leh chu nge kan tih chuan mipui tana hriat tur a sawitu pawhin a tir chuan a hre lo thei. Chuvang taka hrilhfiahna ngai, hrilhfiahna a dawn si loh chuan mipui hriat tur thil a nih si chuan sawi suh se, tirhkoh pawl a tih kha a ni. Hrilhfiahna a zawn erawh chuan mipui tan hriat tur a nih avangin sawi rawh se. Chuvang tak chuan kha kha a ni ta a. Chu chu chang 28na khami kha innghatin thlarau thil pek kha a lo kal ta a ni. Chang 28na tirhkoh te thawnkhat Korin bung 12 chang 28na tin Pathianin thenkhat chu Kohhranah Aw, aw rawh, chang 11na, chang 11na. Nimahsela, heng zawng zawng te hi thlarau pakhat leh hmun khat ngei chuan mitin hnenah a duh ang zelin a hrang hrangin a sem dar a ni. Mitin hnenah a duh ang zel, a duh ang ngeiin thlarau thianghlim khan a pe. Kha thlarau thil pek tuna kan sawi kha tu duh danin nge a pek a nih kha? Thlarau thianghlimin a duh danin mitin hnenah khan a pe. A dawngtuten an duh leh duh lo kha Bible khan a la sawi lo. Aw, kha kha kan hriat ngat ngai. Chang 28 naah chuan, Tin, Pathian then, Pathianin thenkhat chu Kohhran, Kohhranah a rem tawh a, pakhatah chuan tirhkoh te, tirhkoh, pahnihnaah chuan zawlnei te, pathumnaah chuan zirtirtu te, Chumi hnuah chuan thil mak te, chutih lai chuan tihdam thil pek te, tanpuina te, in inawpna te, tawng hriat loh chi hrang hrang te, tawng hriat loh chi hrang hrang te. Chuvang chuan tuna kan chhiar chang 28, chang 28, thawnkhat Korin bung 12 ah khan a list zingah khan tawng hriat lo kha a hnung ta ber a awm avangin list kan tih chu a pawimawh lo lam ni lovin a hmasa ber tihna a ni. Chumi awmzia chu tawng hriat lo ber kha thil pek chi hrang hrang rawn function na tur leh neih belhna tura pek kan nih avangin a khami ber kha kan neih si loh chuan Thlarau Thianghlim chuan a duh ringtu i nih phawt chuan pakhatah a tlem ber a pe che. Tlem ber a pe che a, chutah chuan pakhat a lo theih loh bera a pek che chu tawng hriat loh kha chu min pe lo ni lovin tawngtaina tur a nih tlat avangin min pe hrim hrim ta a, chu chu a hmasa ber kha a ni. Chumi atang chuan mi in aw kha kha a ni ta a, chumi bakah a dang pawh a pek belh thei che i pian i pian tir i pian thar tan tirin chumi chu tipunga tichak tur chuan tawng hriat loh kha a ngai ta a. Chu tawng hriat loh a chu a hmasa a hnuhnung ber kan tih chu a foundation a foundation a ni ta a. Chumi hmang chuan thil dang zawng zawng kha i ti function thei a, i thlarau thil pek a pawh kha i tipung thei a. Aw kha kha a pawimawhna chu a ni. Kan chhiar kan ti chhunzawm leh ang. Thawnkhat Korin bung 14 chang khat atanga chang a. Hmangaihna hnung zuiin awm ula, tin thlarau lam thil pek te pawh chak hle bawk ula, amah erawh chu nangni zawlnei thu in puan lawk theih nan chak hle zawk rawh u, a ti ta a. Nachinah khan kan sawi a, Thlarau Thianghlim khan thil pek kha ama duh danin ringtu kha a pe a ni. Mahse chu ringtu chuan a loh theih lo pakhatnaah chuan tawng hriat loh kha chu Thlarau Thianghlim baptisma i nih tlat avangin i chang hrim hrim ta a, a dang thlarau thil pek pawh a pe thei che a, a dang pek che pawh kha a chak lo thei. A chhan chu kha thlarau thil thil pek zinga tawng hriat loh ber mai kha khami kha a te nau ber tihna lovin a list kan tih chu enge kha hmasa ber a nih vang khan khami hmang khan a dang zawng zawng kha tih chak a tih pun tur kha a nia khami mah i hman loh chuan i neih mek a pawh kha a chak lo thei chu chu a ni ta a chuvang tak chuan chang sawm palina ah chuan thlarau lam thil pek te kha chak rawh u ti chu rang chuan mi in a chak a a thil pek a hman chhuah tam zirin tawng hriat lo a tawng dan tam dan a zirin A chak bawk si a, Pathian hi a dil bawk si chuan a dang pawh kha pek belh theih zel kha a ni. Amah erawh chu nangni zawl nei thu in puan lawk theih nan chak leh zual ru. Chung zawng zawng zingah chuan prophecy kha chak leh zual ru ti. Chumi awmzia chu Tirhkoh Paula khan, Hei, Thlarau Thianghlim thil pek chu nangni duh leh duh lo lo, Thlarau Thianghlimin a tul a tih ang zelin a pe ang che u a ti lo reng reng. Mahse a tir kha chuan min pe. Mahse chumi zinga min pek ngei ngei loh theih loh chu tawng hriat loh kha ni ngai. A chhan chu engvang maw? Thlarau Thianghlim baptisma kan nih tlat avangin. Chu veleh chuan chumi rual pawhin a dang min pe thei bawk a. Chu Thlarau Thianghlim thil pek zinga tawng hriat loh khan kan min pek tawh sa, kan dil ni lo min pek tawh sa pawh kha a ti chak thei a. Kan dil, a dang kan dil duh leh a dang kan chak a pawh kha min chantir thei bawk ta a nih chu. Aw, chu chu a ni. Chuvang tak chuan chang hnihna, Ani tawng hriat loa thusawi chuan mihring hnenah a sawi lova, Pathian hnenah a sawi zawk avangin ani chu tuman an hrethiam si lo. Nimahsela thlarauah ani chuan thuruk te chu a sawi a ni. Aw, amah erawh chu ani zawlnei thupuangtu chuan kha tawng hriat loa thusawi chu chuan tinge tih kha mihring hnenah thu kan sawi lo, tawngtai kha ni tlat a, Pathian hnenah kan sawi. Chang lihna chauh hi kan chhiar duh. Ani tawng hriat loa thusawitu chuan amah chauh a insiam tha thin. Tawng hriat loa thusawi chuan enge tih kha amah chauh an siam tha thin a ti. Helaia amah chauh insiam tha thin a tih hi a Greek ah chuan enge kan tih chuan i i hemi architect maw architect tham a nia kawl tawng chuan sauh lo i sakalung a ni. In sakna engineering lampang terminology a ni ta a. Chu chu enge kan tih chuan Greek tawng chuan oiko demoi an ti. Oiko demoi. Chumi awmzia chu enge kan tih chuan architect emaw in satu emaw chuan a in kha a te a ti a, a in kha a tha lo a ti a, a siam tha dawn ta a, bang kha a sawi thih a ngai siam zau tur chuan tha lo a tih chu a paih a sawi thiat a, a chhan chu engvang maw? Zau zawk leh tha zawka a siam dawn chuan a awmsa te a paih thler a, a awmsa te a vuak chhiat kha ngai. Chumi tawngkam chiah chu nang leh kei tawng hriat lo kan tawngtai khan kan hriatna zim te kha a vaw chhia a, kan hriatna zim te, kan theihna zim te, kan theihna te reuh te kha a vaw chhia a, Thlarau Thianghlim atangin Pathianin thil tih theihna thar, hriatna thar, aw, theihna thar kha min belh chah. Chumi chu a ni a sawi ni. Tawng hriat lo a tawngtai chuan mahni a insiam tha thin a tih kha keimah ah engin nge min dang bet tlat vuak thiah a ngai em? A vaw thiat siam belh a ngai em? Chakna thar pek a ngai em? Thil siam tur thar zawng zawng a tul lo zawng zawng paih a, a tul zawng zawng lak khawm a tih zauh Thil tih theihna thar pek aw khang zawng zawng kha a ni a sawi chu a ni. Chuvang tak chuan tawngthian lo tawngtai kha mahni an siam ta thin a tih kha a ni. Umm. Changana, nangni zawng zawng hian tawng hriat loh te nen thu sawi ula tiin ka duh a ni. Tirhkoh Paula khan tinge tih kha tawng hriat loh nen thu sawi vek ru a ka duh a ni ti. Tirhkoh Paul hian khap ni se min duh miah min fuih miah lo mi zawng zawng tawng hriat lo a thusawi turin. Nimahsela, nangni in zawl nei thu in puan lawk theih nan tiin ka duh mah zawk a, ani zawl nei thu puangtu puang lawktu chu ani tawng hriat lo a thusawitu ai chuan a ropui zawk avangin ani chuan a awmzia a sawifiah thiam loh chuan kohhranah siam thatna tur a ni si lo. Part one ah khan kan sawi fiah tawh a, kha kha chu mi in tawng hriat lo kha awm ta a, chu tawng hriat lo chu pakhatna ah chuan engmaw tawngtaina atan a ni. Aw, ngaw a dang kan i tawngtaina atan a ni. Aw, tawng hriat lo kha aw ngaw aw nakinah kha chu ka lang aw an nawn tangah. Awle, khati khan ni ta a, umm tunah chuan Tawng chi hrang hrang maw? Tawng chi hrang hrang, thang chi hrang hrang kan zir ang. Thang kha a chi hrang hrang awm ta a ni. Kinds of tongue ka rawn ti ange. A hming a kha a dang a ni mai, a sawi chuan ang aw hei hi. Bible in a hming a sawi kha a dang a, mahse a hmun khat vek a ni. Chuvangin Bible atang kan hmuh hmasak ber Pentecost ni a thleng kha engmaw kan tih chuan mihring tawng a ni. Chu chu Bible a kan hmuh. Tichuan tawng chi hrang hrang Bible in a hman kan en dawn a, a word kha a dang a ni mai, a sawi tum an ang vek tih kha hmasa in kan hria ang. Chung te chu kan zir hmasa ang. Awle, pakhatna ah chuan enge kan tih chuan tawng thar tih kha a ni. Tawng thar, new tongue kan ti ang aw, tawng thar. Chu chu khawi ang nge kan hmuh kan tih chuan Marka bung 60 chang 17 khan ka rawn chhiar ang Marka bung 60 chang 17 Tin heng chhinchhiahna te hian anni ringtute chu a zui an zui zel an zui ang ka hmingin ramhuai te an hnawt chhuak ramhuai an an ka hmingin anni chuan ramhuai te an paih chhuak anga Anni chuan tawng thar te nen an tawng ang, tawng thar te kan hmu ta a, new tongue, tawng thar te. Tawng thar te a tih Bible in a hmang na kha hei chauh hi Old King James ah chuan a awm a. Mahse hei hi mithiam ten he new tongue a tih hi enge kan tih chuan Pentecost nia thleng hemi tirhkoh te thil tih mi tho kha ni, Ada tongue nen khan an ang chiah an ti. Chuvang chuan a tha mai hi dang mah sela a sawi tumah chuan ang a nih chu. A nih chuan New Tongue kan tih chu Bible ah awm ngei mai a, chu New Tongue chu enge kan tih chuan tirhkoh te thil tih bung hnih chang li ah khan kan en leh dawn chiah a ni, chu chu New Tongue chu a nih chu. Chang li, tirhkoh thil tih bung hnih chang li. Tin, anni zawng zawng chu Thlarau Thianghlim nen tih kha an lo ni ta vek a, tin tawng dang te nen, tawng dang a tih kha enge kha Ada Tongue a ni. Chuvangin Ada tongue kan tih leh New tongue kan tih kha a tha min in ang lo mahsela enge kan tih chuan an sawi tum an ang. Chuvangin Bible ah Old King James ah chuan New tongue tih hi tah chauh a awm a. New tongue kan tih chu enge kan tih chuan tirhkoh te thil tih bung hnih chang lin a sawi ta a, enge kan tih chuan Ada tongue kha a ni tho. Tawng dang nen tawng turin an tan ta a, thlarauin anni chu lam dan a pek ang zelin thlarau khan Kan sawi tawh kha, thlarauin an lei kha a lam dan a sawi a, a sawitu khan a sawi kha hre lo, mahse a ngaithla ten an hre vek, chu chu enge kan tih chuan ada tang kha a ni. Aw. Tikhan kan hrethiam, hei hi enge kan tih chuan thlarauin sawi tur a pe, aw, thlarauin sawi tur a pe. Kan eng emaw thawn khat tirhkoh te thil tih bung hnih chang liah chuan thlarauin anni chu lam dan a pe. Aw, thlarauin lam dan. The spirit a tih hi thlarau thianghlim sawi na ania hi, keimahni spirit ni lovin. Give them enge utterance maw lam dan tur. Hei hi a pe a ni Pentecost nia. Chuvangin hei hi mitin hnena pek a ni lo. Pentecost ni new tongue kan tih te, Pentecost ni thil thleng kan tih te kha mitin hnenah pek a ni lo. Thlarau Thianghlimin tul a tih ang zel hnenah chauh pek a ni. A hun hunah pawh duh duh hunah hman theih loh Thlarau Thianghlimin a pek ang chauhin hei hi a ni. Tichuan, eng nge awm leh? Chang 11na, Tirhkoh thil tih bung 12, bung hnih chang 11na, dan umm. Chang 11na, Greek mi leh Arabia mi leh keini hian Pathian hnathawh mek anmahni thusawi te chu keimahni ta tawngin kan ngaihthlak tak meuh a ni an ti a. Chuvangin, Tirhkohte thil tih bung hnih chang 14 Pathian Thlarau Thianghlimin tawng dan tur a lam tira hi a sawituten an hre lo a, a awmzia pawh A ngaithlatuten an hria a, chuvang tak chuan hei hi enge kan tih chuan Tirhkoh thil tih chang 11 ah chuan a ngaithlatuten a ngaithlatute khan an hria a ni. Hear a understand ti mai ang aw. Hmm. Tawng thar Enge kan tih chuan Thlarau Thianghlimin tawng dan tur a pe. A sawitu nan hre lo a, a ngaithletu ten an hria. Chu chu Tirhkoh thil tih bung hnih chang li, chang 11 khan a sawi fiah vek. Chu chu new tongue kan ti. A hming a kohna dang mah sela a sawi tuma chu eng nen nge in ang kan tih chuan other tongue nen an ang. Other tongue kha awm ta a. Other tongue kha eng nge kan tih kan zir leh dawn a ni. Tunah khan kan sawi fiah tho tawh nan. Umm other tongue chu eng nge kan tih chuan new tongue kan tih pawh language tho other tongue kan tih pawh eng nge kha language mihring hnam tawng vek a ni. Aw chu chu a ni ta a. Umm tirhkoh thil tih bung hnih rawn chhiar ang tirhkoh thil tih bung hnih hei tho kha a ni. Ka rawn chhiar ange. Tin, anni zawng zawng chu Thlarau Thianghlim nen tih kha an lo ni ta vek a, tawng dang nen tawng turin an tan ta a, Thlarauin anni chu lam dan a pek ang zelin. Tah hian engmaw kan hmuh kha, tawng dang ada thang kan tih kha tirhkohte thil tih bung hnih changli ah khan other tongues kan ti hmuh ta chiah a, chu chu enge ni kha chang sawm pakhatna a hrilhfiah dan chu ngaithlatute khan an hre vek. Chuvangin other tongue kan tih pawh a ngaithlatuten an hria, a sawitun an hre lo. A chhan a kha. Hearer understand. Umm an other tongue pawh umm thawnkhat kawrin bung 14 thawnkhat kawrin bung 14 chang 21 dan thu ah chuan chu chu an Dan thuah chuan chu chu a ziak a ni. Midang, midangte lei nen leh hmuite nen he mite hnenah hian thu ka sawi ang a, tin chuti chung pawhin anni chuan chung zawng zawng avangin mi ngaithla chuang dawn lo, Lalpan a ti. Thawnkhat Korin bung sawmpa li chang 21 a sawi hi. Thawnkhat Korin bung 14 chang 21 a sawi hi Pathianin Juda ho a sawi na a ni ta a. Juda ho hnenah hian tawng dang te pawh hmangin sawi mah ila an hriam an hrethiam dawn lo ti ta a. Chutah chuan enge kha tah hian chuti chung mite hnenah hian thu ka sawi anga tin chuti chung pawhin anni chuan chung zawng zawng avangin min ngaithla chuang lo ang. Chumi awmzia chu Ada thang kan tih hi Pathianin enge tih kan tih chuan Juda ho a sawi a, Tuna kan chhiarah tak phei chuan Juda ho bik kha a sawi na a ni ta a, Juda ho te hian an hrethiam dawn chuang lo a tihna a ni. Umm. Umm. Thawnkhat Korin, ah sorry, Tirhkohte thil tih bung hnih chang ruk, Tirhkohte thil tih bung hnih chuvangin other tongue kan tih hi tah hian human spirit ka tih human language a ni maw mihring hnam tawng a ni. Tah hian a sawi ta a, Pathianin Juda ho hi ka ram an lo let thei turin hnam dang tawng te, hnam dang lei te pawh hmang mah ila an ngaithla chuang lo a tih kha hnam dang tawng maw hei human language other tongue kan tih hi human language a ni. Tirhkoh thil tih bung hnih chang ruk tin tunah hei hi tih bengchheng darh a nih laiin mipui tam tak te chu a rualin an lo kal a, tin chhanna hre lo khawpa hnial dan an ni a, mitinin an thusawi chu anmahni hnam tawng ngeiin an ngaithla tih avangin tin engtin nge keini mitin hian kan pianna mur kan pianna hmuna keimahni ta tawng a kan ngaihthlak le an ti ta a. Chuvangin tirhkohte thil tih Bung hnih chang ruk leh chang riatah khan he other tongue kan tih hi ngaithlatuten an hriat theih kha a ni. Awle, tikhan hemi hi han la dawn ta ila, he tongue kan tih, he new tongue, tawng thar kan tih, other tongue kan tih, tawng dang kan tih zawng zawnga hi a lama te chu dang mah sela, a sawi tum veka chu mihringin an hre vek a ni tih kha a sawi tum ber chu a ni. Chuvang tak chuan helai Pentecost nia a pek ang chi te kha mitin hnenah a pek a ni lo. Thlarau Thianghlimin a pek ang chauh kha a ni. Kha kha kan hriatthiam a ngai. Le, kan hnungah khan kan zir a, a pathumnaah chuan enge kan tih chuan unknown tongue hei hi vawiinah kan zir tur bik chu a ni ta a. Hei hi enge ni awmzia tichuan enge engvanga nge hei hi unknown tongue kan tih tawng hriat loh kan tih chu enge a definition engvangin nge a pawimawh tih kha vawiinah kan zir dawn ta a ni. Hei hi kan hnung karah khan kan sawi tawh a. He tawng hriat loh kan tih hi pakhatnaah chuan tawngtaina a ni, mimal i tawngtaina a ni. A pahnihnaah chuan he tawng hriat loh kan tih hi hrilhfiahna neitu chuan mipui hnena thusawi tur a ni. Hrilhfiahna a neih loh chuan tirhkoh pawl an sawi phal lo. Chuvang tak chuan hei hi vawiina kan zir tur bik a chu ni ta a. Hei hi chu. A chhan a awm a, hei chu kan zir lo vang. Kum sarih harsatna chhungah hei hian awmzia a nei. Mahse hei hi kan tana pawimawh dawn avangin kan zir dawn ta a ni. Umm. Chuvangin unknown tongue kan tih chu kan zir dawn ta. Thawnkhat kawrin ka video kan en leh lawk ang e. Umm. Awle, unknown tongue kan tih chu eng nge? Tunah khan he zawng zawng chu kan hre fiah ta a, an nawn than kan tih chu nge kan tih chuan Thawnkhat Korin bung bung 14 chang hniah hei hi an nawn thang a ni maw an nawn thang an tawng hriat lova ani tawng hriat lova thusawi chuan mihring hnenah a sawi lova Pathian hnenah a sawi zawk avangin ani chu tuman an hrethiam si lova nimahsela thlarauah thlarauah tih kha enge kha mihring thlarauah Part one ah kan sawi fiah tawh. Ani chuan thuruk te a sawi a ni tih ta a ni ta. Chuvangin unknown tongue kan tih chu enge kha tuma hriat tur kha a ni lo. Tuma hriat tur a nih loh taka kha unknown tongue a nihna chu a ni. Mahse tui nge hria kha Pathianin a hria. Mahse chu tuma hriat loh chu a hrilhfiah tu an awm a nih chuan he aw kha kha engpawh ni rawh se unknown tongue ka tih chu tawngtaina kha a ni. Chu tawngtaina a ni ta a miin A hrilhfiahna a dawng a nih chuan a tawngtai kha eng nge tih a awmzia hre thei a, mi in tawng hriat loh a thu sawi a mipui hriat tura thusawi a dawng a nih pawhin a sawi a kha hrilhfiahna a dawng a nih chuan a hrilhfiah nghal thei bawk a, chu chu kawng leh lamah chuan prophecy kan ti, kan sawi fiah leh. Tawng hriat loh tan hi i tawng bawrh bawrh a tawngtai ni lo nia tun chu tawngtai chu Pathian leh nangmah inkar kha a ni, tuman a chhan an hre lo. Mahse khami kha a hrilhfiah ni dil leh chuan Pathianin i tawngtaina hrilhfiahna kha pe thei che. Kha kha chu an nawn tang pakhatna a ni. Hei hi chu prayer a ni. Tuna kan sawi chu prayer a ni lo, speak thu sawi a ni. Um. An nawn tang kan tih hi enge kan tih chuan awmzia chu. An nawn tang kan tih hi enge kan tih chuan Greek tawng chuan oh Greek tawng chuan Engtinge an koh kan tih chuan Greek tawng chuan Glasalelio an ti, Glasalelio maw? Glasalelio an tia an nawn tang hi Glasalelio. Gla sa le lio kan hriat fiah theih nan Glasalelio an ti ta a. Glasa tih chu he glasa hi enge kan tih chuan he glasa hi enge awmzia kan tih chuan glasa hi Tongue kha ni mai. He glasa kan tih chu eng maw? Tongue kha ni mai. Tongue kan tih chu nge kha language maw? Glasa kan tih hi tongue, language kha ni. Lelio kan tih chu speak kha ni, tawng sawi chhuak kha ni. Chuvangin glasa lelio an tih chuan unknown tongue kha tihna a ni. Chu chu a ni ta a, chutah chuan pakhat chu enge kan tih chuan tawngtaina atan a ni. Tuman chhan an hre lo. Kha kha a ni a. A pahnihna chu enge kan tih chuan speak a ni ta a. Speak kan tih chu Tawngtai kha a va ni chiah lovin mipui hriat tur kha a ni ta a, mi inhrilhfiahna a dawn chuan mipui biakinah pawh hmang rawh se, tirhkoh Paula paw'n mi zawng zawng aia tawnghriat lo ka tawng ka tawng tam avangin Pathian hnenah lawmthu ka sawi, tawnghriat a sawi a, tawnghriat in a hrilhfiah bawk. Aw, kha kha a ni ta a. Mahse, chu chu mi in tawnghriat loin a sawi a, a hrilhfiahna a neih loh chuan tawnghriat loa vawi sing khat tawngta sawi aiin tawnghriata panga sawi a hlawk zawk a ti ta a, tirhkoh Paula'n hei hi a ni. Umm hei hi chu tawngtaina a nia, a chhan hre lo pawhin ti zel rawh chu chu vawiina kan zir tur tak a chu ni. Hei hi chu a chhan i hriat loh erawh chuan mipui hriat tur a nih vangin sawi suh. Chuvangin tawng hriat lovah hian hemi speak kan tih hi an nawn thangah hian hemi speak kan tih hi mipui tan a ni. Heng zawng zawng Thang kan tih, new thang kan tih te, adang thang kan tih te pawh hi midang tan a ni. Chuvang chuan midang tana an hriat tura kan tawng kha pawimawh. Mahse tuna prayer kan tih hi chu mahni insiam thatna leh midang tan tawngtai sakna a ni. Chuvangin prayer kan tih hian pakhat chu engmaw mahni tan selh kan ti ngawh aw mahni tan mahni insiam thatna kha a ni. A pahnihna ah chuan enge kan tih chuan midang tan i tawngtai dawn, midangin enge an mamawh, enge an harsatna i hre lo, engtin i tawngtai thei ang? Chu taka chu a ni ta, others kan ti nge? Hei hi tawngtaina tan a ni. Speak hi chu midang tan a nia an hriat ngei ngei tur a. Mizo a nih chuan ngaithlatu tur te kha Mizo tawnga ka hrilhfiah thiam a ngai. Kawl an nih pawn sap an nih pawn kha kha a ni. Chumi chu intei loh chuan sawi suh a tih kha a ni. Awle kan hriatfiah thiah tawk ring. Chutah tak chuan hei hi vawiinah chuan kan kalna dawn ta a. A bik takin tawngtaina hi tawngtaina hi a pahnihni khan a definition chuan an ang ang maw? Umm chutah chuan thawnkhat Korin bung 12. Kha kha chu ka chhiar ngun tawh a, kan chhiar leh tho ang aw, thawnkhat Korin bung 12 chang sarih atangin chang sawm. Nimahsela thlarau hriattirna chu mitin hnenah hlawkpui turin pek theuh a ni, kan hlawkpuina tura thlarau thil pek hi pek kan ni. Tih ve mai mai na lo, i hlawkpuina tur, midang pawn an hlawkpuina tur a ni. Mi pakhat hnenah thlarau hmangin finna thu pek a nih avangin midang hnenah chuan thlarau thuhmun hmangin hriatna thu pek a ni. Midang hnenah chuan thlarau thuhmun hmangin Rinna pek a ni a, midang hnenah thlarau hmun khat hmangin tihdamna thil pek te pek a ni a, chang sawmna. Midang hnenah thil mak te tih theihna pek a ni a, midang hnenah zawlnei thupuan lawk theihna pek a ni a, midang hnenah thlarau te hriat dik theihna pek a ni a, midang hnenah tawng chi hrang hrang te pek a ni a, tawng chi hrang hrang, new tongue, other unknown tongue, tawng chi hrang hrang kha pek a ni a. Umm. Midang hnenah tawng hriat loh te hrilhfiahna pek a ni bawk. Tawng hriat loh te hrilhfiahna pek kan nihna chhan kha engvang maw? Heng hi kan hre lo, hrilhfiahtu kan nei loh chuan. Chuvang tak chuan mi in a tawngtai a, hrilhfiahtu in awm chuan amaw amah a tawngtaitu ina a dil a Pathian a pek chuan a hre nghal thei. Tawng hriat lohin a tawng a, mi hriat tur atan A hrilhfiahtu an awm chuan hrilhfiahtu in a hrilhfiah thei a, a nih loh pawhin a tawngtu nge in hrilhfiahna dawn chuan a hrilhfiah thei bawk. Chuvangin tawng an nawn thang kan tih hi hrilhfiah ngai lo heng ho ni se hrilhfiahna thil pek kha ngai miah dawn lo. Hrilhfiahna thil pek a ngai kan tih chu he an nawn thang hi Thlarau Thianghlimna min pek ringtu mahse a chhan hrilhfiah kan ngaih a sawitu in a hriat loh hrilhfiahna loh chuan tih kha a chiang reng chu chu a ni ta a ni. Umm chuvang tak chuan. Hei kha kan hrilhfiah dawn ta a. Chuvangin Glasa Lelio, Glasa tih chu tongue, language, Lelio tih chu speak tihna a ni ta a. A vaia kan lak chuan tawng dangin speak other language maw speak other tongue emaw tihna kha a ni mai. Aw. Chuvang tak chuan tawng hriat loh kan tih chu enge? Tawng hriat loh kan tih chu enge kan tih chuan tiang hian a ni. Tawng hriat loh kan tih unknown tongue kan tih chu a pahnih hnihin awmzia, a pahnih hnihin awmzia. Tawng tawng hriat unknown tongue awmzia ni chu unknown tongue kan tih khan awmzia pahnih awm. Chu chu enge awmzia kan tih chuan mi in maw mi in hrilhfiahna a dawn loh chuan a zir ngai pawh ni lo. Amah pawhin a hriat thiam loh. Thlarau Thianghlim inpuanna leh thil tih theihna hmanga tawng pakhat chu chu a sawi chhuak kha ni ber mai. Kan sawi leng e. Tawng hriat loh unknown tongue kan tih chu enge kan tih chuan mi in a zir a zira a thiam ni lovin amah pawhin a chhan awmzia a hriat a hriat loh hrilhfiahna lo chuan chu chu thlarau thianghlim in tawng pakhat a pe a chu tawng pakhat a thil tih theih hmanga a tawng a pek avanga a sawi a tawng a kha a zira a hriat leh amah pawhin a hriat thiam tawng a ni lo a kha tawng hriat loh unknown tongue kan tih chu a ni. Chu an nawn thangah chuan tawngtaina tan a ni thei a, tawngtaina kan tih pawh kha mahni tan tawngtaina, midang tan tawngtaina. A pahnihnaah chuan thusawi kha a ni thei a, midang tan. Khami kha an nawn tang definition chu a ni. Umm. Chu chu a ni ta, chuvang tak chuan he tawng hriat loh kha a hrilhfiahna a dawn loh tlat avangin a sawitu pawh khan a hre lo. Chuvang tak chuan hrilhfiahna kha a ngai ta a. Chuvangin thawnkhat Korin bung 14 chang 13 ah chuan thawnkhat Korin bung 14 chang 13 ah chuan chuvangin ani tawng hriat loh neitu chuan a awmzia a sawifiah theih nan tiin dil rawh se. Tawng hriat loh a mi in a sawi a, a hriat sa ni reng chuan engvang nge a hrilhfiah theih tur dil a ngaih? Tiang hi Lalpan min pe ni sela, hriat vek, hriat sa vek ni sela. Engvang nge a di a hrilhfiahna ngai ang? A hrilhfiahna a ngai tih awmzia chu a sawitu in awmzia hriat loh vang tihna a nia. Tuni unknown tongue erawh kan zir a, unknown tongue tiang zawng zawng kha chu ni lo nia. Unknown tongue kan zir a, chuvangin a sawitu in a hriat loh vangin hrilhfiahna a dil a. Hrilhfiahna a dil tawh chuan umm a awmzia kha hrilhfiahna a dawn chuan a dawng thei. Hrilhfiahna a dawng loh chuan a awmzia kha hre lo. Chuvangin, tawng hriat lo tawngtaitu chuan mihring hnenah thusawi ni lova Pathian hnenah thusawi ni avangin tumahin a chhan an hre lo. A thlarauah, mihring thlarauah chuan thuruk a sawi a ni a ti ta a, chu chu tawngtai kan tih chu a ni. Chang sawmpalina, thawnkhat Korin bung sawmpali chang sawmpalina, tawng hriat lova ka tawngtai chuan ka thlarau zawng a tawngtai nge a tawngtai avangin tawng hriat lo tawngtai chuan enge tawngtai kha Thlarau. Pathian chu nge nih kha? Thlarau a nia, amah chibei buk tu ten eng nen nge chibei buk tur kha? Thlarau nen chibei buk tur a ni lo mi? Kan soul nen chibei buk tur a ni lo, kan taksa nen chibei buk tur a ni lo, thlarau nen chibei buk tur a ni ta a. I tawngtai khan eng nge i tawngtai kha? I thlarau i tawngtai chuan aw Russia mi i Russia mi i kawm dawn chuan eng nena tawng tur nge kha? Russia tawng a tawng a ngai. Hindi mi i kawm dawn chuan Hindi tawnga i i contact a ngai. Kawl i pa i contact dawn chuan kawl tawnga i contact a ngai ang deuh chiah hian Pathian chu thlarau a nia, i contact na tura kha thlarau nen i contact a ngai. Chu taka chu Bible chuan tawng hriat lo a ka tawngtai chuan ka thlarau zawng a tawngtai ngei a tih kha. Mahse ka hriatna erawh chu enge tih kha a hlawk chuang lo. Enge awmzia kan tih kha Pathuana kan hrilhfiah tawh. Tlang sawmpathumnaah khan a tawng a, a tawngtai a, a hrilhfiahna a dawng ta a. Mahse a ngaithlatute a hrilhfiah thiam lo a, hrethiam tura a sawifiah thiam lo chuan ka hriatna hian mi nunah awmzia pakhat mah a nei lo a tihna a ni. Umm, kan hrefiah thiam tura ka dah. Chuvangin tawng hriat loh kan tih chu a ni ta a. Chuvangin tawng hriat loh kan tih chu enge kan tih chuan kan Pathuanah pawh kan sawi tawh. Thawnkhat Korin bung 13 chang khatah chuan mihring tawng te nen leh vantirhkoh tawng te nen thu sawi mah ila tin hmangaihna neih si loh ila a ti ta a. Tah khan kan sawi duh pawhin chu mihring tawng a awm a, vantirhkoh tawng a awm a. Mi tam takin Hebrai tawng hi van tawngah an puh a. Mahse mihring tawngah tih khan Hebrai tawng pawh tawng chi zawng zawng mihringin a hman reh reh kha tel vek a ni. Chuvang te chuan thlarau tawng kan tih chu enge kan tih chuan mihring tawng te leh vantirhkoh tawng a va ti ta a, vantirhkoh kha Bible chuan thlarau a ti. Chuvang chu Pathian thlarau a ni ta a, vantirhkoh pawh thlarau a ni ta a, nang leh kei pawh tawng hria lo kan tawngtai khan thlarauin kan tawngtai ta a, chuvangin vantirhkoh tawng a tih chu tawng hria lo kha a ni thei ta a ni chu. Chu tak chu Bible tang ka rawn proof ang. Hebrai nachinah khan kan sawi tawh kha mihring tawng a tih chuan khawvela mihring tawng zawng zawng kha tel vek. Mahse vantirhkoh tawng a tih chu thlarau tawng a ni thei ta a. Bible chuan Hebrai bungkhat chang sarihah chuan tin vantirhkoh te chungchang chu ani chuan a sawi a, ani chuan ama vantirhkoh te chu thlarauah a chantir ti. Vantirhkoh kha nge ni kha? Thlarau a ti Bible chuan. Ani chuan Mihring tawngte leh vantirhkoh tawngte tih ai khan mihring tawngte leh thlarau tawngte tih khan a sawi theih ta a ni chu. A chhan chu vantirhkoh kha Bible chuan thlarau a ti. Tawng hriat lei tawngtai kha thlarau tawngtai ti bawk. Chang sawmpalina Hebrai bung khat anni zawng zawng chu rawngbawlna thlarau te a ti. Anni zawng zawng a tih kha chang 12, 11, 13 i chhiar thlak chuan vantirhkoh a sawi anga vantirhkoh zawng zawng te hi rawngbawlna thlarau a ti. Chumi awmzia chu mihring tawng te a tih kha khawvela hnam chi khat khat tawng kha a vaina huap a, vantirhkoh tawng a tih chu khawvela hnam tawng ni tawh lovin thlarau tawng kha a ni ta a. Chutah chuan tawng hriat loh a ka tawngtai chuan ka thlarau zawng chu tawngtai nge tih kha a lo lang ta kuau ta a nih chu. Chuvangin tawng hriat loh i tawngtai chu kawng leh lamah chuan vantirhkoh tawng tih pawhin a sawi thei awm e. A chhan chu vantirhkoh kha thlarau ni tlat avangin. Umm. Chu chu a lo ni ta. Tah khan kan kan kal dawn ta a ni. Anih chuan engvangin nge tawng hriat loha ka tawng a tai a tul? Tawng hriat loha tawngtai hi engvang nge tul? Tawng hriat loh awmzia kan hrilhfiah tawh. A sawitu khan a zir pawh a ni lo, amah pawh a hrethiam lo. Thlarau Thianghlimin a thil tih theihna hmangin tawng dang khan a sawi tir tawp, ama zir hriatthiam pawh a ni lo. A hrethiam lo. A zir bawk lo. Kha kha tawng hriat loh definition a ni. A pahnihna chuan engvang nge kan hman a tul a ni ta a. A tlangpuia tawng hriat loh kan tawng a tulna chhan chu pakhatna chuan i tawngtai nun ti hosatu, i tawngtai nun ti pungtu a ni, i ramri zauhtu a ni. Nachina kan sawi tawh kha. Tirhkoh Paula chuan engtin nge tih kha? Tawnkhat Korin bung 14 chang hniah khan tawng hriat lo a ka tawngtai chuan engtin nge tih kha? Ani tawng hriat lo thusawitu chuan mihring hnenah a sawi lova, Pathian hnenah a sawi zawk avangin ani ani chu tuman an hrethiam si lo. Nimahsela thlarauah chuan thuruk a sawi a ni. Tawng hriat lo a i tawngtai chuan an nawn thang. Pathian in hnenah i thu i sawi a, tawngtai tih kha tel lo mahse Pathian hnena thu sawi tih chu tawngtai ni mai lo ami? A ni ta a, nang pawn a chhan i hre lo va, hrilhfiah nei dawn lo chuan Pathian chauhin a hre ta a, chu chu tawngtai ni ta a. Chu chu engvang nge kan tih chuan Changlina khan Thawnkhat Korin bung 14, A ni tawng hriat lova thusawitu chuan amah chauh a insiam tha, amah chauh insiam tha kan tih kha nge kha bang in i zauh dawn anih chuan a bang awmsa kha i vuak chhiat a, thil reh reh kha a thar i siam dawn chuan thiat ngai piang i thiat a, khatia i tih kha insiam tha, architect term kan tih kha sauh lo hi sakalung a ni a. Chuvang tak chuan tawngtai kan tih hi engvang nge tawng hriat lo kan tawngtai tul kan tih chuan a primary a awmzia chu tawngtai nun, tawngtai tih hauhsakna a ni, tawngtai ramri zauhna a ni pakhatna a ni ta a. Chu taka chu Vawinia kan zir ho dawn ta a, an nawn tang hi. Chutah chuan thil tam tak, mi tam takin a kan hriat fuh tawk loh thil pakhat awm chu Rome bung riat chang 26 leh hnih riat hi a ni ta a ni. Vawinia engvang nge tawng hriat lo kan tawngtai tul? A primary reason chu tawngtai nun tih hausatna atan, tawngtai nun kan neih theih nan, tawngtai ramri zauhna atan a ni a. Chutah chuan Rome bung riat chang 26 atanga hnih riat hi mi tam tak tena kan hriat dan tlema siam rem ngai deuh a awm thei a, chu chu kan zir ho dawn a ni. Chuan chutiang bawkin thlarau chuan thlarau a kha lian Kan chak lohna te min pui a, chak lohna awm ta a ni. Chak lohna awm ta a Rome bung riat chang 26 atanga hnih riat. Chak lohna awm ta a ni. Chak lohna. Chak lohna te a ni. Chak lohna te a ni. Chutiang bawkin thlarau chuan kan chak lohna te A pui thin a, engtia tawngtai tur nge tih kan hriat loh avangin nimahsela thlarau zawk chuan sawi hleih theih lova nasa nasa a rum chungin min tawngtai sak thin. Tih kha a ni ta a, vawinia hian he Bible chang hi mi tam takin a kan hriat fuh tawk loh a ni mai thei. Engpawh nise vawinia chuan i hre fuh dawn a ni. Engvang nge tawng hriat loha kan tawngtai a ngaih? Tirhkoh Paula hian thil dang zawng zawng a ti ta a, mahse Thlarau Thianghlim in tinga chung tiang bawkin Thlarau chuan kan chak lohna te a ti ta a ni. Kan chak lohna te kha plural a ni chu. Chak lohna te kha plural a ni. A awmzia chu Tirhkoh Paula khan mihring mitinin, ringtu tinin chak lohna pakhat kan neih theuh, chak lohna chu hei tah hian a tam mah ni se, hei hi engtin nge kan tih dawn? Ringtu tinin chak lohna tam tak kan nei a, mahse chu chu hlawm khata kan dah chuan pakhat ang a nih chu. Kan hre thiam maw? Chak lohna kha ka nei. Chu chak lohna tam tak ka nei a kha Tirhkoh Paula chuan hlawm khat eng nge a dah ta a. Chu chu eng nge kan tih chuan a pui thin a ni ta a ni. He chak lohna a tih hi, chak lohna a tih hi Greek tawng chuan engtinge kan tih a tih tih chuan Esthenia, Esthenia maw? Esthenia. Esthenia tih a ni ta a. Esthenia tih awmzia chu chak lohna a ni a, chumi chung tiang bawkin tawk lohna tihna a ni. Tawk lohna. Hei hi engmaw nih kha tawk lo. Tawk lo, chak lo pawh theih. Tirhkoh Paula chuan a sawi chu eng nge? Mi zawng zawngin tawk lohna kan nei theuh, tawk lohna, chak lohna tam tak kan nei a, chu chu hlawm khat a dah ta a ni. Chu chu pakhatna kan hriang. Eng nge kan chak lohna chu a tih chuan chutiang bawkin thlarau chuan kan chak lohna te a pui thin a, engtia tawngtai tur nge tih kan hriat loh avangin tih kha ni. Bible chuan engtin maw ti mi tih kha, Thlarau Thianghlim chuan engtin maw mi tih kha kan chak lohna te min pui thin. Engvang nge? Kan chak lohna te a tih kha engmaw? Kan hriat tawk lohna, kan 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 hriat tawk lohna, kan theih tawk lohna chungah chuan Thlarau Thianghlim min pui thin. Engvangin maw? Engtia tawngtai tur nge tih kan hriat loh vangin, engtia tawngtai tur nge tih kan hriat loh vangin Thlarau Thianghlim chuan kan hriat lohna leh kan mamawhna ah khan min pui thin tih a ni chu. Chu kan mamawh chu tam tak a ni. Mahse chu chu hlawm khat angah dahin Tirhkoh Paula chuan a sawi ta a. Chutah chuan khalai kha engtia tawngtai tur nge tih taka kha, engtia tawngtai tur nge tih a kha engtia tih taka kha, engtia tawngtai tur nge tih taka kha pawimawh ta a ni hei hi. Hei hi Greek chuan dei an ti, dei tawngkam khat. Engtia tawngtai tur nge tih a kha, engtia tawngtai tur nge tih kan hre, engtia engtia tawngtai tur nge tih kan hriat loh avangin tih kha a ni. Day kha a pawimawh ta. Day tih awmzia chu enge kan tih chuan it is necessary tih a ni. Awmzia chu a pawimawh si, a loh theih loh ni si, mahse kan hriat si loh, kan hriatna in a daih si loh, kan hriatna in a tawk, kan hriat a tawk loh maw, kan hriatna in a daih tawk loh, kan chak lohna te kha Thlarau Thianghlim chuan min pui thin a ti ta a nih chu. Kan hrethiam in kan van ring ve. Chuvang tak chuan engvang nge tawng hriat lo kan tawngtai a ngaih. Hriat tam tak kan nei. Mahse Tirhkoh Paula chuan mi zawng zawng ina kan neih in ang vek chu engtia tawngtai tur nge pawimawh si, it is necessary tih a ni. Hei hi engmaw? It is necessary, a tul loh theih loh tihna a ni. Loh theih loh chu enge tih kan hriat loh vangin chu chu chak lohna a ni ta a, kan hriat lohna, kan hriat tawk lohna a ni ta a, chuvang tak chuan chu chu Thlarau Thianghlimin min pui a ti ta a ni. Chuvang tak chuan tawng hriat lo kan tawng ngaihna kha. Chuvang chuan a ti, chuvang chuan nimahsela Thlarau zawk chuan sawi hleih theih lova nasa a rum chungin min tawngtai sak thin. Min tawngtai sak thin tih kha a pawimawh ta a ni. Min tawngtai sak thin. Chuvangin hemi thleng kha engmaw kan tawngtai tur ang dik taka tul si, pawimawh si kan hriat loh avangin Thlarau Thianghlim chuan min pui thin tihna a ni chu. Chu chu a ni ta a. Chutah chuan chu pawimawh a tih chu nge it is necessary day engtia tih kha day a ni ta a, chu chu pawimawh loh theih loh kan hriat ngei ngei tur, mahse kan hriat nan a tawk si lo a kha min pui thin tihna a ni. Chuvangin engtia tawngtai tur nge a tih kha enge tih kha kan hriat ngai ta. Chumi chu nih miah si loh chuan nang leh kei kha kan tawngtai kha chhan i awm dawn lo. A chhan chu engvang maw? Tawng hriat lo tawngtai a tulna chhan kha a ni. Tawng hriat lo i tawngtai chuan nang leh keiin kan tawngtai ngei ngei tur a kan hriat loh vangin Thlarau Thianghlim chuan min pui chauh kha nia tawng hriat lo kan tawngtai chuan. Ani chuan chu ngei ngei pawimawh ngei ngei chu enge tih kha kan hriat a ngai ta. Pakhatnaah chuan Pathianin dan a siam a, a hun a tam tawh lo vangin a tawi zawngin sawi ta ila. Genesis bung kha chang 26 ah Pathianin keimahni ang takin mihring siam ila, anni chu chungleng sava chungah, ransa chungah, bawkva kal zawng zawng chungah thu kan nei ang a ti lo Pathianin thu i neih tir ang u a ti ta a. Pathianin tunge thu neihna pek? Mihring Pathianin khawvelah thuneihna a nei lo. Amah hi khawvel leh vana thuneihna sang ber a ni. Mahse, chumi chuan dan a siam a, mihring hi leilungah thuneihna za za pe ta a. Chuvang tak chuan mihring vekah hian Pathian hnenah kan dil loh chuan engmah min pe dawn lo. Kan hrethiam maw? Chuvang tak chuan mihring kan tlu a hnuah khan nakinah tawngtai dan kan la zir ang a. Chu chu ni ta a, chuvangin pakhatnaah chuan engmaw, engtia tawngtai tur nge tih kha enge kha, engtia tawngtai tur nge pawimawh si loh theih si loh, Kan tawngtai dan a dik loh chuan chu chu Thlarau Thianghlimin min pui tawng hriat lo a tawngtai chuan tih kha a ni ta a. Chu pakhatnaah chuan loh theih loh kan hriat tur chu engmaw? Nang leh kei hian kan dil a ngai. Chuvang tak chuan Lal Isua in tinge tih kha nangnin vawiin thlengin engmah min dil lo i ti. Engvang nge dil kan tih chu tawngtaina dil tih awmzia chu Pathianin i dil loh chuan engmah min pe thei lo. A chhan chu engvang maw? A hriat loh vang ni lovin a dan a siam avang khan nang leh kei hi dil tur kan ni. Chu tak chu Jakoba bungli chang hnih chang thumah chuan, Nangni chuan in chak a, tin in nei si lo a, nangni in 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 i in that a, tin lei nei turin in awt a, tin in nei thei si lo a, nangni chuan in sualin in indo a, chuti chung pawhin nangni chuan in nei chuang lo a, nangni chuan in dil loh avangin In dil lo vangin pakhatnaah chuan engmaw engtia tawngtai tur nge tih kha day a ni ta a, chumi awmzia chu ngei ngei a pawimawh. Chu chu enge tih kan hriat loh lai khan Thlarau Thianghlim chu chu kan chak lohna kan deih kan hriat tawk lohna a ni ta a. Thlarau Thianghlim chuan min pui thin a ni ta a. Chu engtia tawngtai tur nge tih Bible in a min phut thil chi hnih inkawp pakhatnaah chuan nang leh keiin kan dil a ngai. A Bible chang nen ka sawi tawh, engvang nge kan dil ngaihna? I dil lo chuan Lalpa pe thei lo che. Chang thumna, Jakoba bungli chang thumna, Nangni chuan in dil a, tin in dawng lo va, nangni chuan in dil dik loh avangin, engvang nge kan dil dik loh kha? Kan dil, mahse engvang nge kan hmuh loh kha? Kan dil dik lo. Chumi awmzia chu nang leh keiin A pawimawh engtia tawngtai tur nge tih kha thil chi hnih a ni. Pakhatnaah chuan dil tur. A pahnihnaah chuan enge kan hmuh loh chhan kha kan dil dik lo. Chumi awmzia chu kan dil anga a pahnihnaah chuan kan dil dik bawk ang Pathian duh danin chu chu nang leh keiin enge tih kan hriat lohna tak kha kan tawk lohna a ni ta a. Chu ta chu Thlarau Thianghlimin min pui ta a nih chu. Kan hrethiam tur aw. Chu chu a ni ta, chuvang tak chuan a pahnihnaah chuan engmaw Pathian duh dana kan dil angai. Pakhatnaah chuan kan dil ang, chu kan dil chu eng tur nge kha kan dil dik loh chuan kan hmu dawn lo. Mahse kan dil dik chuan Pathian duh danin kan hmu dawn. Chu chu tui nge hria? Hretu chu Thlarau Thianghlim chiah a ni ta a, chu chu ka rawn chhiar ang. Johana lehkhathawn pakhatna bunga chang 45 Johana lehkhathawn pakhatna bunga chang 45 Amahah kan awm tih rin tawkna chu hei hi a ni. Ama duhna ang zela eng thil pawh kan dil chuan ani chuan keini chu min ngaithla ang. Bible nia sawi chu Pathian duh dan anga nang leh keng kan dil chuan Pathianin min ngaithla dawn. Tah hian engmaw kan hriat tawk lohna kha dei engtia tawngtai tur nge dil dil tur tih kan hre lo thei a pakhatna. A pahnihna chuan dil tur tih hre mah ila Pathian duh dan enge tih ka hriat loh chuan ka dil dan dik lo thei bawk. Chuvang tak chuan ka dil anga pakhatnaah chuan ka dil a kha a pahnihnaah chuan Pathian duh dan nena ka dil chauhin ka tawngtaina kha hlawhtling dawn. Chu chu nang leh keiin kan hriat loh vangin thlarau thil min pui ta a. Chuvang tak chuan Pathian duh dana kan dil a ngai ta. Chang sawmpangana Johana lehkha chuan bunga Tin, eng ang pawh kan dil apiang a ni chuan keini min ngaithla tih kan hriat chuan amah atanga kan it tak kan it tak dilna kan nei tih kan hria a ni. Pathian duh dan i hria a, chumi duh dana nang leh keiin kan dil chuan kan duh dan leh kan tawngtaina chu min pe a ti Bible-in. Chu tak chu Bible chuan engtia tawngtai tur nge a ti e kha dei a ni ta a, dei tih awmzia chu tul mamawh si, mahse nang leh keiin enge kan dil tur? Chu tul mamawh chu kan hriat loh tak kha kan tawk lohna a ni ta a. Pakhatna chuan enge tul mamawh kha dil ngei ngei tur nang leh kei Lalpa in min pe rawh, Lalpa sum leh pai zanga nuaih za ka mamawh tih kha i dil tur ka dil tur Pathianin dan a siam dil lo chuan min pe thei lo. A pahnihna chuan chu ka dil a chu Lalpa duhzawng angin ka dil em tih kha a la ni leh zel. Kha mi pahnih a nih chauh khan Jakoban a dan a siam Pathianin a chhan tura a tih kha nang leh keiin kan hlawhtling thei chauh. Chu chu nang leh keiin kan hria lo kha Thlarau Thianghlim chuan engtin a tih kha min tawngtai sak thin a ti. Chang 15na, chang 26na, Rom bung ria chang 26. Chungtiang bawkin Thlarau chuan kan chak lohna te a pui thin a, engtia tawngtai tur nge tih kan hriat loh avangin nimahsela Thlarau zawk chuan sawi hleih theih lova nasa a rum chungin min tawngtai sak thin. Sawi hleih theih lova nasa min tawngtai sak thin. Chuvang tak chuan tawngtai chhana awm turin Pathianin thil chi hi min phut. Pakhatna chuan kan dil ang. A pahnihna chuan kan dil kha ama duh dan ngei a nih ngai. Chu chu nang leh keiin kan hriat loh kha kan tawk lohna, chak lohna a ni ta a. Chu taka chu chang 26na chuan Thlarau Thianghlim khan min tawngtai sak, tawngtai sak a ni ta ni chu. Tawngtai sak, tawngtai sak a kha a Greek tawng chuan engtin nge an tih kan tih chuan hyper, hyper, hyper en Tukzenu maw? Hei per en tukzenu tih kha ni. Eng pawh ni se, hei per tih kha chu ai awh tihna a ni. Hei per tih chu ai awh tihna a ni ta a, in kha chu in a ni mai. Tichuan tukzanu tih kha enge kan tih chuan tukzanu tih chu a point, a point a fuh tihna a ni. A point a fuh, target a fuh tihna a nih chu. Thlarau Thianghlimin min dil sak thin tih chu engmaw? Nanga ai leh keima aiin point fuh takin a tawngtai thin tihna a nih chu. Kan hrethiam tawh em? Chu chu ni, chuvangin Tawkzanu tih chu a hit, a tih tur tak, a fut tur tak, a va sawi tur tak a sawi tihna a ni chu. Chu chu ni ta a, chu chu hyper en Tawkzanu tih dilsak intercession tih Greek in awmzia a nih chu. Chumi awmzia chu enge kan tih chuan. Pathianin Thlarau Thianghlimin i tan leh ka tan aiawhin a sawi tur dik tak, a puan tur dik tak, a fuh tur dik tak a va hit fuh, target a va fuh tihna a ni. Thlarau Thianghlim tawng hriat lo kan tawngtai khan kan hrefiah theiin ka ring ta. Chu velah chuan chang 27 na chuan enge kha? Chang 27 na Rom bung riat chang 27 na tin Pathian duhzawng ang zelin mi thianghlim te chu a tawngtai sak thin avangin thinlung te en ngun taka enfiahtu chuan thlarau rilru chu a hre tlang vek a ni. Thlarau thianghlim he tawngtai khan tu duh dan nge hriat kha? Pathian duh dan a hria, nang leh kei kha chuan hre hek lo. Dil tir ti dil tur tih chu kan lo hria nih pawn pakhatna ah chuan kan tawngtai chhana awm tur chuan dil ang, a pahnihna ah chuan Pathian duh dan tih kha a ni. Mahse nang leh kei khan dil tur tih hre mah ila a duh dan kha kan hre lo. Mahse chang 27 rawng bung riak hian tinge tih kha Thlarau chuan enge tih kha Pathian duh zawng ang zelin mi thianghlim te chu a tawngtai sak thin. Tunge tawngtai sak thin kha? Thlarau Thianghlim chuan. Point dik tak, Pathian duh zawng dik tak khan a tawngtai ta nih chu. Chuvang chuan alawm mi tam tak tawng hriat lo an tawngtai duh lohna chhan chu. A chhan chu tawng hriat lo an tawngtai a, a hrilhfiahna dawng lo chuan enge tih tur hre si lo a, enge a chhanna lo awm tur kha e ram thim ram ro a tir daih mai thei. A chhan chu engvang maw? I dil a, Thlarau Thianghlim chuan Pathian duh ang chiahin a dil che a, a chhan i hre si lo, a result rawn chhuak rawh chu i dilna kha rawn hlawhtling ta a. Ram thim ram ro a tir ang che nge? Kawl ram tuna ral buaiah khian a tir ang che nge? Kha kha mi tam takin kan hlau tlat. Pathian duh dan a dil kha. Umm, awle. Thawnkhat Korin bung 14, chang 14 atanga 15, Tawng hriat lova ka tawngtai chuan ka thlarau zawng a tawngtai avangin nimahsela ka hriatna erawh chu a rah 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 tam a rah chuang lo ka sawi fiah tawh. Chuti chung chuan chu chu enge ni ta ang le? Thlarau nen ka tawngtai anga, hriatthiamna nen pawhin ka tawngtai bawk anga, thlarau nen ka zai anga, tin hriatthiam theihna pawhin ka zai bawk ang. Tirhkoh Paul-a'n sawi chu enge kha? Tawng hriat lovin biakinn ah awm a, thil pek rawn hlan rawh le an tia tawng hriat lo i tawngtai vek chuan mi in Amen a tur an hre nang. Hun hlan tawngtai nei rawh le an tia nga tawng hriat lo i tawngtai vek chuan mi Amen a tur an hre nang. Chuvang tak chuan pawnah midangin fianrial ah i duh leh tawngtai ang. I duh leh pawnah fianrial ah duh leh tawng hriat loh nen i zai bawk ang. Mahse inkhawmna mipui chhungah chuan tawng thil hlan an hlan an sawm che pawhin mipuiin Amen thei turin Mizo i ni leh Kawl i ni leh Sap in i sawi ang. Pawl hla pawh chu tiang chuan mipui nen sak tur nih chuan i sa ang. Chumi piah lamah nangmah nen erawh chuan Pathian hian thuruk sawi nan vangin kha kha a ni. Awle, chu chu a ni ta a. Awle, kan sawi zel ang. Chuvang tak chuan thawnkhat ka tih Rome bung riat chang 20 parukin a sawi chu enge kan tih chuan rum sawi hleih theih loin Pathian thlarau thianghlim min tawngtai sak thin tiin a lo mi. Kha pawh kha engpawh ni sela hun a tam tawh lo a. Khami kha han sawi mar ta ila. A Greek te nena awmzia chu, Nang leh kei ina rum sawi hleih theih loh ina kan tawngtaina aia Thlarau Thianghlim chuan, Pathian duh dan hre kartu Thlarau Thianghlim chuan a point fuh takin, Pathian duh dan fuh takin i tan leh ka tan min tawngtai sak tihna a ni. Kan sawi leh rum sawi hleih theih loh nang leh kei kha tawng hriat lo kan tawngtai kha engtia tawngtai tur nge kan hre thlat lo. Engtia tawngtai tur nge? Pakhatna chuan dil tur, pahnihna chuan Pathian duh dan chat a ni tur a ni. Kan tawngtai hlawh tina tur chuan nang leh keiin kan hre lo a, chu chu kan rum ta aw sala baka si ka ti kan rum ta a. Mahse chumi kan rumna aiah chuan tawng hriat lo kan rumna aiah chuan Thlarau Thianghlim chuan hit the point, a point dik tak mai leh Pathian duh dan dik tak mai khan min lo thleng sak zaih mai ni chu. Chu chu ni tawng hriat lo a kan tawngtai a tuna chhan chu. Chuvang tak chuan Thawnkhat Korin bung 14 chang hnih chuan ani tawng hriat lova thusawitu chuan mihring hnenah a sawi lova, Pathian hnenah a sawi zawk avangin ani chuan tuman an hrethiam si lova, nimahsela thlarauah chuan ani chuan thuruk te a sawi a ni. Aw Sikhiriama ka Sikhiriama ka Sikhiriama Pathian duh dan za za ka hre lo, mahse ka tawngtaina chhan ka duh chhan chhanna dawn ka duh bawk si a, ka tawngtai ta a. Chu veleh chutia thlaraua ka rumna chu Tawng hriat lo ka tawngtai chu thlarau tawngtai kha ni tlat a Bible in a sawi a. Chutia ka tawngtai na chu ka room na chu hriat hleih theih lo ka room na kha Bible chuan thuruk a sawi ti. Tumah chhan an hre lo hrilhfiahna kan dawn loh chuan Bible chuan thlarau ah chuan thuruk a sawi ti ta a, thuruk ka lo sawi reng mai ta a. Mahse Pathian thlarau thianghlim chuan Pathian duh dan hre chung khan Pathian duh dan khan ka lo dil reng a nih chu. Chuvang tak chuan lawm Rawmbungria chang 28 ah chuan a lo ni ta kha. Tin, Pathian hmangaihtu ama tum dan anga tawka a kohva tan chuan an thatna turin thil engkim in a lo thawh tlang sak thin. Hetah hian ka room a ka si khiliam a, ka si ka ram a, ka si ka te ka room a kei chuan engtia tawngtai tur nge tih ka hriat lo a, enge Lalpa duh dan tih ka hriat loh avangin za a za. Mahse chutia ka room aiawh ah chuan Thlarau Thianghlimin Pathian duh dan a za a za hretu chuan min lo dil sak a, Chu veleh a result ka lo hmu rawh chu tuna Rome bungria chang 26 Pathian hmangaihtu a koh atan chuan an thana turin kawng engkim in min lo thawh sak thin kha lo ni. Chu chu lawm tawng hriat lo a kan tawngtai a tulna chhan chu. Hui! Chu chu mi tam takin tuna kan sawi tawh ang kha mi tam tak an tawngtai ngam lohna tur chhan chu ram thimah min tir palang, ram hrehawmah min tir palang, a chuvah chutah chuan min tir palang tih kan hlauh vang nge? Vawiin hian Pathian duh dan za a hre tur chu Thlarau Thianghlim cho a ni. Chuvang tak chuan Thawnkhat Korin tawpna berah Thawnkhat Korin bung 14 chang 23 ah chuan chuvangin Kohhran ho zawng zawng chu hmun khatah a rualin inkhawmin Tin, in zavaia tawng hriat loh te nena in sawi chuan tin chung zirtir la ni ve lo te chuan ring lo te emaw lo lut lo lut te chuan nangni chu in aa ta emaw an ti dawn lo che u mi a ti ta. Chuvangin Kohhran mipui hung pungkhawm kan awm a, tawng hriat lo nen kan tih rup rup chuan ring lo mi te Juda mi a bik takin he Bible in a sawi ta a, ring lo mi te Juda ring lo mi te an lo kal chuan mi a an ti palh ang che u a tih avangin He mipui hriat tura tawng hriat loh te, tianga tawng dang te erawh kha chu kum sarih harsana chhunga Juda hun lo thlen hunah a bik taka kha kha a purpose a ni a. Vawiineh nang leh kei an an nawn thang erawh chu tawng hriat loh kan tih erawh chu a sawitu in a zir a hriat pawh ni lo a, a chhan pawh hre lo a hrilhfiahna dawn loh chuan mahse thuru ka sawi a, ama tan a tawngtai a, midang tan midang kha enge a mamawh a hre lo. Pathian duh dan pawh he pa ta hian a hre lo, mahse rum sawi hleih theih lo a, tawng hriat lo a kan tawngtaina kha Thlarau Thianghlim a chuan Pathian hnenah a duh dan perfect in a lo sawi a ni tih kha vawinia. Chuvangin mi in biakinn ah an tawngtai chiam khan mi in mi a an tia an puhna chhan kha a ni. Engpawh ni rawh se vawinia he thumang hian ngaithlatu zawng zawng te Lalpan a thar malsawm theuh cheu rawh se. Ka lawm e.